Tina tu che ah khan damna zawng suh. Inlaichinna tha chu sawisel bo tihna a ni lo, beidawng lova invawn reng hi a ni zawk. Thil a that zawkna tur atan i nun ata mi paihchhuah a ngaihchang a awm thin, inthiam lo duh suh. Inlaichinnaah hian i hriat ngei ngei tur thil indawt chhawng nga a awm thin. Chhawng khatna, inhip tawnna, thil engkim a tha zawng leh a hlimawm zawngin inthlir a, intihhlim tawn chu in duhthusam a ni thin. Thil eng pawh in in surprise pawp pawp mai thin. A kianga hun hman tam em em i tum a, a tana khuanu ruat ni hliah hliah hian i inhre thin. Chhawng hnihna, a nihna dik tak. In inkarah chuan thil fel lo i hmu tan zeuh zeuh a, i hmangaih tawh lo tihna ni lovin a tir ang em kha chuan khua vel hi a par tawh lo thin. Thu inbat hlek leh inrinhlelh ve deuhna a rawn piang tan tawh thin. Chhawng thumna, inpekna, chung a that lohna zawng zawng te pawh i hmuh hnuah pawh a nihna ang anga hmangaih tawp i duh a. Eng pawh thleng dawn se a tan i inpe tawp tawh mai thin. Chhawng lihna, thinrimna, Thil ho te te avangin i thin a rim ngam tawh ang. A chhan chu in inpawh tawh avangin. In inlaichinna ah chuan hlimna aiin thinrimna ni a tam tawh anga eng thu pawh sawi dun ula sawi tuipui tak tak i nei thei rih lo thin. Inthen mai pawh pawi i ti tawh lo rum rum thin. Mi tam tak pawh he hmunah hian an inthen fo reng a ni. Chhawng ngana, pawmna, Khang zawng zawng te kha i pawm theih tawh hnuah chuan engkim a lo mawi leh tawh thin. I kawppui chu i hrechiang pum hlum tawh a, a thatna leh that lohna pawh a hun bi nen i hre thlap tawh thin. I pawm tawh miau avangin nangmah zawk i lo insiam rem tawh mai thin. Inlaichinna hi hlimna in a tuam chhuak vek bik lo tih i hmu chhuak tawh a, hlim lohna pawh i tuar thiam a, i pawm vek tawh thin. Hmangaihna dik takah i lut chiah tihna a ni. In inlaichinna zung kha i kaihnghet a nih phawt chuan kar hla hian a sawi nghing ngai lovang che u. Mahni inah thlamuang taka thut a, duh duh ei a, mahni buaina chiah ngaihtuah a, midang reng reng ngaihsak loh hi Mi thenkhat chuan kan dam chhan a ni lo tih reng an hre lo. I thil tih engkim sawisel a, han fak sak tur che engmah nei lo tu che chu i tana mi tha lo ber a ni. Khawvela thil buaithlak ber chu mi dik tak te huat an ni tlat leh mi dik lo te ngainat an ni leh tlat thin hi. Internet-a hun hmang tam leh lutuk te hi mi rilru hah, khawhar leh hlim lo an ni duh tlangpui. Mihringte hian kan ngaih pawimawh dan indawtin thil kan buaipui mai thin. Ka buai a tihsan reng che chuan nang aia dah hmasak a ngah hle a ni. Kan rilru a kan dah hmasak ber tan buai kan sawi ngai lo. Zirmite chuan pindan dai reih ruia i mut hian mangchhe neihna chance i nei sang bik an ti. Mi rilru zim apiangin an tawngkam an thlah dah thin. Mi mawl apiang an chapo thin. Mipa te hian hmeichhia te tihhlim hi nuam an ti ber thin. An hmel lan dan atanga mi dik leh dik lo kan thliar thiam mai thin lo avang hian kan nunah tihsual kan nei leh fo thin. Tu emaw duhthlan tur zinga mi ni ai chuan a duhthlan tur ti awlsam a, Tih tlemsak turin kalsan daih rawh. Nangmah bak duhthlan tur nei lova inhria kha i tana mi tha ber a ni ang. Rawn kir leh khan a phu lo che a, kir leh ngai lo tura kalsan ngai lo tu che khan a phu zawk che. I hlimna a a rawn tel ve theih dawn loh avanga i hlim phal bik lo tu khan a hmangaih lo che a, a hma a sial satliah mai a ni. I hmasawnna tur dal theitu thil emaw mihring kalsan theih hi puitlinna a ni.